ole hey kini Mizoram Oil Tanker Driver Association le heng lai tang khang silchar sama tang khang Mizoram House tang khang gas driver te le hey Mizo then khat tang te na kan du ber chu social media hian thu TikTok lo le meng thu bel chian do lo hi a lo dar na sa thina chu wang chuan ta mun nge om te hian in thu TikTok ni zan ni som thum pakhat ni zana kan thil ton tukina kan thil ton ani chu thu TikTok kan sei don ani ni zan dar so pani borvel khan helai kan omna hianin Assam Police pani on kalindar khatle mini somli escort turin Mizoram lampanin in chuak thayang ti in milon thila chu keni ho kha indronin helai tol zo la hianin kan kal khoma helaya kan elo pasal ubena te ho ne hian kan kal khoma chuan kanan rela kanan ti ti nak naka dar khatle mini somli anti kha dan ni le mini som le panga vel ngem no ha kalo en chi lawa chung hun vela chonin anon thlenga ni Assam Police min escort tu turan ti ta so aya son ti chuan ke ni helaya hian kan lo om khoma chuan min au phaya kan kal phei ta so lai ge ta sonin kan kal dan tur vel te kan an rela kan an soi nak naka ke ni chuan in zana kan kal thei lo zana kan kal ngam lawa chune nga lo chuan kan ngam lo kan tia an ni lampang chuanin chuna chuan mihring mi puite an tam ve a engemaw buan te in tawpal kan hlawa chuwa chuan mi ve lai kan chu pui cheu ni ti in min hema chuan ke ni chuanin tiang ani te chuan ti in lom takin kan poma chu ti lai meka kan lom na ti zol tu le chu kan elo pasal ubena ning ka hria mi ka hra solem o ka hrelawa chu chuanin in kal don chuan keipo kanau hei ti lai CRP pathum ne kan ron kal venge Mizoram thleng tluang taka in kal theinan in hnung kan ron dol nge ti in min hema chunga kan lom hle ani ti chuan kan han in siam nak naka ana in tran kual vela tuna kan motor da nang hi chu ni tawlo ni zana kan da kha jo ko kal noi to ma ya ti chuan sing da thum vela helai tang hianin kan ron chuak ani Mizoram House tang hian chuan sing da thum vela kan ron chuak kha Assam Police hianin kabugan thleng so min escort thei ta ni achan chu an mani area chin bak chu kan escort thei lo chewa hemi bak hi chu Dolai Police Station in report anga chutrang chuan an escort ang cheunga Mizoram te leila pu thleng an tia ti chuan kabugan atanga Dolai in kara kha chuan escort tu ni len kan kal ta wanga Dolai kan thleng phaya ti chuan helaya kan elo pasal ubena khanin an naw te hawan biak ti nak naka ti chuan ngai thadeng kan lo oma ni pon lungai su in ho thei do nen te kan lom ve ma ti chuan dar kar chan ve vel kan ha nuwa po khanan ron la chok thei lawa Dolai Police ho kha ti chuan ubena hianin asukal chila au si nge zu muwa tu ber nge zu poi kha chim lo ke phei chon ti chuan dar kar chan ve vel apel to anga ti a khanin Dolai Police Station atang sonin henglaya tang khang ho ke ni ho hi kan zui phei le dam ta ne ti chuan kan kal zela leila pur kan han thlenga leila pur kan han thleng chi kha mi pui kha an lo om ve nual ani ti chuan kan han thleng kha leila pur kan thleng kha min escort tu Dolai Police ho kha pali panga vel aning ka hria kara hian an kala kan thleng phei chi kha leila pur mi te anin beru se seran pilbo te me ni Dolai Police ho kha an pilbo me khongen kalpo kan thelo chuan mi pui khan ron pung khoma ka ma le hianin gas motor hi oma heting lai motor sir tiang vela henten an thu thual vek me ni motor hi ni siam sei te an kenga engenge rot ten kenge ni ke ve jong ka suk chiang lo ma second chun nei ti chu ka hre chianga an sira khanin hei motor vom na tur brick bung ti vel de hin alo om nur boka chuan an leila pur ho kha de khan an dor online de khan khar sap mai ani naw khoma de khan ti chuan ka hriat danin helai kan elo hianin wareng te SDO hi an phone in sa seng ro in sa hin na jong ro tin in sa seng turin ni hrin ni in ka hria ka hrisolem o ka hrelawa ti chuan ni lam hi man mo em le ga sa senga a than chu kan man mo lo than chu helai kan elo hian CRP pathum lai mai
mình CRP Pathum Lai mấy tiền mình escort pui vàng khan kan tham mua ngắm mình mỗi lúc tụng ngay là in thì hàng này transfer ta thì chuan luang takin hei ti hian motor chia pom loin cái ni po him takin ti hian Mizoram House kan thleng le thei ta alom om hle ani chuan in helaya kan thil zet tu le kan thil sei chan tak tu pakhat chu hei hi nia an ni chu anin lung ruala ate ber tanga liam ber thleng an om mai ma ti mai tu ni tukin zing ang zing ka na khan khatim kho pat tam kha ikting ngi anom thei chu kan in zo na nia chuan a pahnih le na chuan in silchar SP hian in khating san tei re ka hanin i escort turin min ti a thì han thamon ta kal kha ani na dik taka chuanin leila pur mi le sa ho mi vok ti tum ni in kan thria helai akal ho le tong te ho hian chu wang chuanin mak kan ti ve le kan den ve le ni hi chuan zo hinglai tang kham te hi chu ngai tuam kanom lowa kan motor ko hin tha pathian khong na zara dam takin hei hian Mizoram House kan thleng le thea helai Mizoram House a kan elo pasal ubena chunga po lom thu wan soi tak me wa bi kin MOTD hian lom thu soi tak me wa ei le in lama ni se sil charwai me lam hian kan hei lawin ti hian nin tlo renga an chunga kan lom hle ani a to bera tan chuanin vai ho hi chu an mak ve na em chu khati kho patam anom tong chung po khan kanom lei kha chuanin phung vel ang nin an arei po le phung vel ang men phung tual ti zong zong hin ne ya vai ho hi chu vàng khan kan rang lamin kan ni senga jing ka te lo ni ve bok ne hian pathian zara ti lai Mizoram House silchar tlong takin kan thleng thea alom om hle ani kan in lung rol that viau hi angai ni hi kan sei ne kalome